thaile kan Thawnthu siar min lo ngai thlak sak thin tu zong te ama sa in chibai karon buk le veka cheu tunruma hian Thawnthu Lawrkhawm lam kan han ngai thlavele do nanga chuan atira hian ziak tu in thuma aron nei deuh du amaya heng Thawnthu sang de then kha chuan Thawnthu phuat chopani mo ti te po om thina mi nan ron thon khom chi sang an lo compile te ni a compile tu nge po in alo siam rem tu nge po in hei hi chu oi om no de wanga han ti te po om ve chok thina amai ro chu mi in min lo ti chhuah sak ram ro kan ron thon veng chen ti chuan ti hian kan lo siam rem saka kan ron ti chuak thina ni ti kha min lo hriat sak ula kan du ani Thawnthu Lawrkhawm ti thu pui han da vung hi chuan ngai thla tu te mo chuan ka oi zong ani lo ve ti comment nut chia an om du choka chuti rual chuan heng Thawnthu sang te hi aziak chuak tu point kan oi lem lo le hei chu a ka oi chi lo ve a han ti ril ruk wang chang te po om ve fo mai chuti rual chuan mi in ka tonge ka hria e tia huai sen taka an soi chuangam chuan an tonga an hria ni maya a oi lo thu lam zong oi ro oi su tia in soi sak thei po kan ni lo ve tunruma po Thawnthu sang kan han chop chuak dona a tong tu te tong kam ang zelin kan da chuak don nia kanu thla ka ko kum sang khat zakua somruk pasari kum kha ania Mizo rama vai lian in min chim boya kan la hriat ngai lo ram boin min tlak buaka Mizo ram dung le wanga silaya ri chua tu bo le do lung in kara hun mangin ani na taka soidot don chuan kan nam sipai te mani se MNF sipai tran pui kha thi na ani theya tran pui lo la in nam phat san tu tia ko le nun hial po chan theidin muna din na thowani wangin mi pui nuna chepa chuta kara khokhom hun hreom takin min nang ching zui le ta ngala ke ni khuwa po kan kho then oma soi khom kan ni khang hun hreom zia te kha o tongka ma han soi mai hian a hreom zia kha a soi chuak zo tak lo zok ti la a hreom dan kha a fia ber zok o masin mani in le lo chhuah sanin du thu reng wanga pe ma lunga len don te lul nen ti luina in sipain min khal khoma ei tura wanga in tura wang boka ril tram tui hala no pang trap rong thom han hriat phei kha chuan mi pa meu po mi tuya parol fap fo mai ei tura van e ma wangin chung ko tinin ram noya basha kan zong chua ei chiat luata wangin natna chi sang in min tlak buaka tun lai hun khovel changkang to le dam doi tha chi sang kan ban pha ka om nu hian ko Halloween mi an thi ti ta ila mitam jok chuan makkan tin natna dangina thlak buak ne lo ko thalo natna awang ringota a thi chuan kan nui te po ati za lek zokin karing khati hun lai ro kha chuan ei chiat luata no pang enge mozat ko thalo le santenin an thi a tui hri chi sang in min lu chil bok nen kan din mun kha chawin patlinga pumpa tuk thuan ei tur mu mal nei lova fa te e tan tia bashat lang nut sia ram lampana pumruak raya bashalai tur zonga chuwa ngai te khan kan din munati niam vonga mani in khonga ya wangin pachang meu po nuk ul trewa ram lam kan panchang la atam ke ni chung ku ero min soi khom na khuwa khan chung khat laina kan nei tha chung ko van nei pol tak kan ni jok ma ome chuti chung chuan bashalai le choko puar ei lo vani len thak tumero kan pumpel bik chuang lo kan chung te tan po min tuam hlom reng thei ni bik lova ei le in an chung ku in ma mo ve thowa an ei ai zong min pe thei bik hek lo chuti ang chuan hun chiar chhovin kan kho then oma min soi kho ma tanga kum khatna chuan ke ni chung ku apo in kan chung te zara lo te nei ve in kum danga lo kan nei ang tak ero chuan en kol thei po ani chuang lo sipain curfew an puang thuta achang chuan ni lenga khuwa chhuah san theilo ten khuwa min hreng beta zanlama ni se darzat bitukin chumi ma chuan khuwa hovek turan ti thul vai sipai le Mizo sipayan in ka apiang in mi pui min khoma achan po hriat si lova min pong vuak tak chiam tumla tamboka chutiang reng hun mang liam kan nia wang chuan lo lampo mu malin kan en kol theilo ani bere bu te chukan han tu ve bok na a lo thlo mu mal thei ni heklo bu te po ni mina dip chezowa thlai lamero tle min lo an lo ngam dewa bok bon sam tok le thlai dang
pang ba le bal ba ka be lam te po eng emo lowa chuan kan thar chuak ve a bu ero hemi kum hian fang khat ma kan seng lo chutiang chuan thlasik hun thleng chhovin kumdang ang chu ni se bu sengin kan bung tran to ang tia kanu chu lo lama chome om ang te vai khom turin aliam zuita a hemini hian keile ka nau ba ka pa ero basha chau turin ram hnuai lama kan liam thung hemini hian kan hlo chama ni bere nitlak don ruaya khualutin heti lai hian sipai hovin curfew an lo puang fel der to a Mizo sipai an ron hnaya an hriat awang le kan khomi then khat zinga an ma ni lo tan puitu oma an rin wanga lo ni oma khochunga lut tur po in thil om zia soifia fe anga yani vai tong le Mizo tong in cho polin thil om zia kan han soi ve noka khochunga min lu tir phal ve ta shama in kan han thleng chu kanu lo lama chome la tura kal chu chaw hne palu ho in khum kan nei lo wangin chhuah ta mut bu kan pha chuan room dat chungin a lo mu a kanu chu ka pan hnai wata apang ka han de chuan a khosik a lo sangin apang chu a lo sakhop mai ka han bia mu malin min chang thei tlat lo engi mo chang chuan fel fai ang reng takin min chang tho na a hnu loka thil in person tak soin soi khom ma kan khuwa kan omlai thil theng enge mone na soipol ni ei zel mai sia manga wa han ang zual tak em basha lai tur mumu mal lovin kan ho a in thlen hnuwa kanu dam lo le ni khuwa po hre mu mal lova han mu chu lunga jing mup ani ber mai e chutia kanu bulakala thut mek lai chuan kan then ompa pu so ma chu kan ina ron lut hlolin kapa ne nan in biak lai te chuan thil dang kalo ngai tu daya wangin engian soipo ka hremu man lo chutiang din hun khir lutuk le eile in turpo nei mu man lo chuwa chhapa kanu thi chhonga han om zui le tabok chuan ka ngai tu na alua ne ema kapa te thu soipo chu kalo hre chang lo hrim zo ka ni bere chutia ngoi renga kanu bulaka thut lai chuan kapa chuan mama helama ron thu chote hei I pasoma hian thil soi tura nei ani hi aron tia wangin pasoma bula chuan ka thu chowa ka pairo kanu bullama aron thu thlave thung pasoma bula ka han thut nu chuan ngura voin khan lo lama keipo ka kalve thowa inuron hopo kha ka hmuwa kan lo mong ko ngaron kan lai po khan arum data arum ri le achet phunga tangin adam chiang zan lo deve moni o katia abiak te po kalo be nge ni a khuwa a sik deuh thu le a chau deuh wanga ron ho ma ni thu te po a soiluam nge a mai ro chu hetiang hian a om zuyanga ngai tua zui ngai khopina om zuyang ti lam kha ka ngai tua lem lova lo mong lama be hloi mun chete kan nei khan ra te a chhuah thei takin tin a hnim zual puite ka pot faye ka tia inu kaliam hnuwa po kala ho ve mai lo thil dang ka ti kual le boka wangin tlai zan ria chhum hun vela khan kholam panin karon ho ve ta chawani chutia ho tura ka in buat sai lai chuan mak deu mai in kan lo mong in thlai mun lama khuan inu oni om tak khian soma ka chung te khan min ron hruai ro se ti in min ron aw ni tlatin ka hria ka beng ka han do chiang dewa engma ka hrezui le ta chuang bok si lo ke hi ka beng cheri mai ni don hi ti in ka thil hon tur ip te puya ka thun mek lai chuan in thlai mun lama tang bok khan aron room chhole data kan lo le in lo in kar te chu I hriat kha kong fai ve kania mi hring ron chho se mu lo thei lovani a fai thave kani kha ma se room ri ron hnai zel si in tu ma mu turan om si lova in lo atanga kan lo ron kai chhona kong koi lai taka hna kia kung lian ang reng tak kom kha Mizo na ron thlen chho khan room dat chung bokina let thlale a ka soi tong khan room ri ka hriat bak chu thil che emo thom dang emo mi hring emo po mu turan om chuang lo room ri ero kha chu chanu thlang her theta inu room thom ang chi kha ni in ka hria ka ngaya thalo tariau maya karon ho wanga in karon thlen hnuwa po kan in ka thlen ma in ina hian karon peng koi ma sa ni hi inu ni khose mu mal lova alo let reng ka mu tak hnuwa khan khulaya in chome mun vela khan inu thla hi acham bang thlata hriat na ka nei
chu wangin in ron hoka mu ruala ron leng lut ngal po ka ni e inu thla hi izu ko nga mani chuan inu hi adam main ka ring tlatani ti in thilom zia chumin hril zui ta a heti la hian ni po ko la herliam don to in khothang kol kil lama chuan a eng no sut mai kanua damna tura ni phot chuan ka zuk ko wange ma se ati dan tur bik te omem tia ka han zo chuan pu so ma chuan ti dan hrang le soi dan hrang chu om nia la ma se poimo ber chu hlau lo la eng chita thiang lova mi ibia ka thiang lo bok zui hongam tura I thlamuan anga ya I tong thlamuan pa reng don nia ti bak eng ma min hril lo ka ipte pui ka la a ipte a chuan chempui ka ak boka chu bak thil dang eng ma ka keng lo sipain curfew min puan nan to wangin kongpa ngai zo a khua chhuah san chi ani to lo wangin kan kom thlang kortela ma ka liam thlazui ta ni korte dung chu ka zo thla a thui fe ka zo nuwa mual pang per lama kai chhovin fe kong chu ka han po le a fe kong ka chhuah chho la hian khua athim deuh chul to kong ka chhuah chho nuwa man mo takin lo lampan chuan ka kal zui ta zar zara kan lo thlen ma paso mate lo lu ka thlen meu chuan khua po athim cha to khop mai lo lu a chuan dingin ka han ngai chang wanga adik tak chuan mi huai sen le pasal thra emo mi aya ka huaina soitur ka nei po ka hrelo ma se min hring tu ka nu dam theina tur ni aka hriat wang chawakal ngam ka ni chuti ni lovin chung ko dang emo midang thla ko tur ni se ka kal lo chiang khopin ka ring mangai na hian huai sen na lo siam thei khopani ti ka hriat chian pha khop mai chutia lo luwa ka din lai chuan kan thlai mun ruam lama room dat thom ni om tak chiang lo de uria waka han hria ero ami tham dana dang ngal zar mai chungri la min tham ngal ara zep lova soya chuan ka hlauti ka zep hau lo ma se ka ngai tu na chuan chulai ruama room thom ka hria chu ram huayemo thil hlau omemo ni lovin kanu kan in chetak bok kho chop chunga na tuaram mureng room thom kha ani ti ngai tu aluin chutiang zong ngai tu na ka han man ta ka chuan ka hlauna po akiang ta duwa ka kan thlai mun lam chu pan thlai in room ri po achiang tial mai kan thlai mun ti to mai teang kan en kol theilo wangin bu mun chin zong en kol tlak lovin ni mina bo khat vek ka ti to kha chumi mong aveilam sira chuan korte omin chumi korte a chuan thala po kang ve mi alo lungsum deuh reu lilian vak lo hi oma lungdung tluana a khoro thak lai po in chulai lungsuma tui chu akang ve ngai hau lo ni mole tumdanga po helaya tui hi kan zuk choin kan in fowa har satna kan to pha ngai hau lo ma se khamini kanu in chome zuk lak ni khan chumi tui chu azuk inani ti soi ka hriat nuwa chulai korte kuwa ma athla atan tlat chan omang po ka tin zon thiam de uruak mai tharum dat chu ka han ngai tha chianga kanu o nge yani ti ka hailo kanu dam ka du luat na khan ka hlauna ati bo to ka ti kha timna le hlauna telmi alovin korte lam chu ka pan thla so me mun fai chin le chin lova chuan dingin kanu lo horo helaya enga tingai om renga kan ngai to che sin ka han til lawa zan thim hnuai re veng vonga kanu ina om ti hrengreng chunga chulai muna kanu ka han au chu o a khok raya ma ni o khok ani ti hrengreng chung po in ka ori chuan min timur sung thei hial mai chutia launa ril ru ka put thar le wang te po chu ani ma na kanu room thom ni om tak churing le zualina room hala a thori roi te tin a shoka no tu om anga thori bor ri te po ka hre thei vek mai a voi ni na tan ka han ko le a kanu ron horo hei nangma hruai tur chein ka lo kalania ka han tinon le a kor kuwa ma chuan ka o chu thang khok thlarai raya soile soi nu launa bok khan min ron man le a launa ril ru ne na ka ko wanga ni nge karing kanu room thom chuan korte mong lam chu a zo thla atol hla thatial tial ni in ka hret atlat mai ni chu kanu tha chu ka ko holo chuan kanu chu a thinge don ni a hriat na kha karil ruwa aron om thuta
eng tik line nge korte lampana ka tlan liam zui ve tak po kha ka in hre man lo korte dunga chuan ka tlan thlangal buana kanu ron horo hei ifapa ka ron kale tu in nge helai hmuna hian lo chelbet che a fapai nei ti hreta che khonge hetianga ho theilowa siamtu che hi kan vai dar vekange te in chempui chu ka han vai kual thuaka chu tiang chuan thla kovin an ti thina nei ti ka hria po ani chuang lo ma se pasoma khan I tong thlamuna nga azui ngam turin omro ati kha karil ruwa alolan zoka wanga chu tianga che zui ta chukani chutia chempui vai furu furchunga kanu ka han ko ta ka chuan makdeu mai hian kabul loka chuan omani ti ka hreta tlat mai ani chu atak mu tur le achevel mu tur hriat tur engma omlo ma se kabula chuan om nge yani ti ka hre chiang viau thung ka soi thiam dan chuan mi in kan bula thing thunung ron kal tlang pui thuak se min ron hem lum thuak sela an ron keng hnai ani ti mulo chung po thil sa in min ron hnai ani ti kan hre thei ang hi ni berin ka hria alum vung eti lam chu ani mi alo ma se hriat lo theilovin min ron nok thoi thuak ani berang chu chutia kabula omani ti ka han hriat rual chuan kanu thla nge ani ti hriat na kha keima aron ve zat boka kanu hoang o kalma sala ka ron zuyang che engma hlau su ifapa ka to lom ka hanti non le a chutia ka hanti ta ka chuan korkuwa ma na thel ro tlakhawm chu ari chhora prapa chome mun lampan chuan ari chhota zela keipo chuan chhove ngalin thlai mun kan thlen chho nuwa po khan ka ma chuan kalan ve zelani ti hai rual lovin ari chho san zela pusoma te lo tlang thleng chuan kan in chhom chho zui ta ni thilmak te mai chu lo ka thlen ma ina tanga ka chhuah nu lo ka tangin kanu ina dam lo let reng min pe lo san mai dona niang a ti tur khopa chaw chhuah ta thi chhonga let reng khan ka omna chin zong le ka che dan zong te alo hre thei vek mai kanu hian kong te ti emo konga tin min ko mai thina khuwa ka kalpel fel de om vela kong te chuan sipai ho pal tang theya tu ma mu lovin khuwa chhuah san theye tu na kom thlang korte zo in fe kong tumpanin mualdunga chhomek te in ka om dan zong chu alo soi veka hetianga soila hian kanu chu a har lova chutianga a soi zo nu loka an han biak po in mumalin engma soi thei chuang lo ma se ka dan le ka kalna chin zong ero alo hrevek thung khatia kanu thla ka zukowa korte mong lama achuk thania ka hriat lai bor vel po kha ani ka ring khati hun lai phei kha chuan thi chhonga let reng si kha a thei to patalin konga ron tlan thui ta che hei min hruai tak ngial do ne ti in min lo aw vak ani ome kanu thla chu ka chhom zel ti la adik ber ome achang chuan ka hnung lama thom han nei chang te po nei ve thona a tam zo ka chuan ka hmalama kal zelin eng ma ka keng lova mu thei ani lo ma se a thome ro chu ka hrezel thung kongpa ngaya ka kal chuan sipai duty ho ka paltlang nge yangai dona min lo biak chuan ka chan nge yangai don bok hetianga thlako hian tuma biaka thiang lo tia an soi thin ka lo hriat to wangin sipai paltlang lo tur zongin se hor mual lama ka kal liam thlale ta a heti lai po hian kanu chuan konga chuan se hor muala min kalpuya vai sipai ho hel zongin kan ron kalme ke tia lo soi zelin kan kom thlang kora bok chuan suak sovin kanu thi chhonga let reng chuan kan ron thleng do ne kongka min lo hon ro atile a kapa chuan kongka lo honglok dia min kan in chu kan thleng zui ta ni kan in kha le ring a chuat le do zol chunga dap pha ania kan in kot kan thlenga kongka kanu thla chu alu ta ni om tak hian kongka ta na kan dap man kong khar chu a then laya chumi nuwa chuan dap chu ri phei thlepin kanu chuata lo mureng chu anging de ulaya thoma han re wang nuwa kanu a ma lokani khoshilo walet reng churon tho chuakin e ka wa han mutui em khuwa lo thim dai to ni mo aron ti chuak hlola
hetia aron har chuan hnuah hian kan nu khan khatia thi chhawnga omlaia a om dan le a thil soizong zong te kha engma hre zui lo hril kher ngai po kan ti lem lo wangin engma kan hril zui ta lo bok a topna atan ka hanze tel ram du chu a tirlama kan soilan tawng khan mi huai sen kan nilova pasal thrai mo ram wachale mo po kan hek lo mi hlau kan la neya kan hlau na in min la ne ni chuan kan la be dong tok love mo be seidang kan la nei wang ni mai in ka ria khati hun laia kan din hun anga khan tu te po ding se be sei tur danga ommiau lo wangin ma ni nu te an thi ai chuan keipo in kanga mani chuan mi pa to phot chuan an nu te damna turin an thla an ko sak ngam nge in ka ring ani